New York Hopuya Kotler Lundberg Times Square aron langa zantirte alani boknen kholzin le mishing veivak shim po an thanemin an la phumur murmai mi puisi khuthut nalaya chuan begwar lian deuh hi alo in hung rana enge ani hriat tumin police pakhat hian uluk deuh hian alo en thli thlai ve reng bok an en chian nak chuan FBI koro ti hi alo in ziak kal mai chutia hriat chen lo bungrua kholaya lo om ve ringot chu mak atita dewa anei tu anom le om lo azot ngal lo bok tu ma rengin kata anti bok si lo puak theithil terrorist ho nu chiate alo ni paltak hlovin film khur takin mi puita chu a in thiar film tir zunga a en dik tu tur thuam fam ki ma in thuam papakhat hian aron pan pheita ani chemical le radiation hlau omem ti hriat nan en dik na khol malama alek wa a thodeu hal bok eng radiation ma a mu tak lova chuan manual inspection ti turin akun hniam zuya film khur taka zipar hona tumlai tak chuan bek chu aron chhrut mai zoi muangin zipper chu aron in honga ayen dik tupa chu a hlau thong tanasa rang taka tol hun pa in pistol a phoi ngal ama ero chu beiselo devin nula pakhat thomhno po engma in bel lo hi ataksa a tatu in chukhat vekin aron chuak ta heu maile makti mel deuh hian a thlir renga nulala chu alo bang bo ve bok nen vota ti hriat tak hian a khur deuh beu le ngal police ham hailu tuk chuan lelam hoivat tur le chunglama aban phar chho turin a hrilta ani chuti lai chuan FBI rol hi an ho tu pa Cadwallader hovin Kentucky State a thingtlang kho pakhata mission poimo tak an lo vanei ve mek boka an report don bol zuin tlema hun fian rial dewa kidnapper an lo va ve them mai in chunga chuan meiche pathum lai hi chainin alo thung beta pakhat phei chu raipur lai ani nge FBI rol chu thom chhuwa mi alovin ground floor a an lut zala thermal camera a an han en nak chuan thildang lam deuh hi an mutatlat mai enge ani an hramai lo an ho tu pa chuan note ani ti aron confirm vata note nu chuan khongai hle ma se an mani kidnap tu pa chuan khoya phal bok si lo an hlau lu tuk chu an trap deuh pur to mai ani thom mak tak siam chapin misual pa chu an ko sanga thok le khata in hnuai lama tangin an bom ta thut mai le kidnapper chu chuata atla thum dota FBI ho chuan silaya tin chungin rang takin an lo handcuff ve ngal zat bok hlotling taka a mei chekit na pho an hroi chu lai chuan helicopter aron thlok ri ruaya an tho puipa pakhat hian Wheeler chu ron bia in New York Hopuya na poimo taka nei thu aron hrilta ani rang taka arwala thlok kho ngal turin a hriat tir bok engma dang soi set lovin helicoptera chuan alu pui ngala New York FBI office an vathlen chuan an ho tu nu assistant director Bethany Mayfair in lodong songin saruaka an char me chechanchin mak tak chu alo hrilve ngal zung mai reilo tea Dr. Bordena aron kala damdoi chikhat PKM zeta inhibitor chungchang aron hrille chu damdoi chu ralrama sipaidam lo le nadna khir big veite en kolnana an manthin ania mishingina thil kan hriat reng theina tibovin thil tamtak a thei ngiltir mi a thei chu damdoi chuan an nula chhar chu tu tenemo an chiu chu lo ni in a hriat na zong po alo mang vek mai an zo na zong chu ka hrelo ti in a chang veka engma hriat a nei lo reng atin ni a hminga hrelowa khoya tangaron kalnge ania khoya nge a chen hrin ti te a chung te le a thian te nen lam hriat pakhat ma anei lo doctor thu soi zong chu Wheeler chuan makti deuh hian alo ngai thave topa engwangin nge henu hi boipui turamin ruat na chan ti inan zot he hoa chu vele an meiche da na ruma chuan an hruai phei ngal dar thalang phena tang chuan uluk deuh hian an en tira uluk taka an thirwang poin tunge ani a hra thei bok si lo abang bo tul mai
voi khatma henu hi kala mungai lo shrim shrim ti inan trong chuaka chu vele me chekor hak lai chu phelin anunga ta tu chu an keu langta ani horop puinga thian Cadwallader FBI ti hi aloin chukala assistant director chuan engwanga aming chu chuang ve ringot nge ani azot ngal zat bok Weller chuan uluk deuh hian an thlir le wangwanga ama ain ala bang bo jok anaute ho ko khomin Jane Doe tia aming leman vuan nula chu engwanga Times Square ko thlera lo om ve ringot nge ani engwanga ataksa chu tatu khat vek nge ani ti te tunge bek chunga chuan khungtu niyang ti te thlengin rang taka chui chu angai thu an rila uluk taka ataksa chu scan vek turle athi sentenen lam asampul la a test turin thu a pengal bok aming le veng thian te le chung te baka a history chu theihil vek to ma se procedural memory an ti big kaldan chongdan le ti dan te thlengin ala sheveka avela thil om te po aman ngal zung zung thei music po a hria a ben mingero hria ta nei haulo bethani chuan a hriat na nei let le theina chan sa omem ti inan zota Dr. Borden chuan hetiang khesi pakhat ma ala en kol ngai lo wangin engma a hriat big lo thuin alo chang ve thung Weller chuan ti tir tu anom ngei ringin mania ron om ngot chu ani aring lo bura chu wang chuan Times Square ko thlera CCTV footage om zong zong check vek turin thu a peta ani Peterson in hena chuan ataksa a tatu zong zong chu uluk taka athla la vek turin a hrilbok zapata hi chuan Weller chu ron bia in Jane Doe an charlaya Times Square vela CCTV an da ho makdeu maya za somriat vel zetalo chiat thule a tha chun po ko thler na lam hoilova position diklo dewa alo vek thu aron rila ven pakhat asir zonga tlan liam lai zong chu an hmu thei ani number plate ala nei lo zui chu ven chu an han chui zuya mun pakhata tlan lutin chuta tong chuan aron tlan chuak le talova chui zuya hardon khop mai chuti lai chuan Jane Doe po pindan pakhata khungin do ta soile soilo hriat na lie detector nen an lo dop ve mek bok zona tlang lon deuh anu ming US president ama ming le zona sang te chu chan thei pakhat ma ala nei chuang lova abeidon thak hle Peterson chuan uluk deuh hian ata tu te chu an lo zir chianga an chutna ala rei lo hle ti zong a hre chuak enge en tira nei ti ero tu man an la shabik lo abul tran na an shelova atop na po an shabok si lo chui tran na tura wang khop mai number 10 khatle drawing maktak takani maya ngai tu na sen na sat angai don hle ani Jane Doe an dop na ruma khan Weller valut phein special agent ani baka a case chui tura ruatani thu awashila Jane Doe chuan achunga enge thleng alo zot ve ngal zat bok Weller chuan an chui mek thu soin a fingerprint le a DNA samplein eng record ma amil lo thu an rila facial recognition la chuan an database a eng record ma mil anei box hi lo a identity zon chuaringot po na hau tak tak alani don chau ani Weller chuan a mail chu en wang turle tunge ani a hriat chhuat thei hlau chuan a thluaka timur te chu chok nungin a thil thei hil dang te po hriat chhuale theina chan sa om thu an rila hre tak chunga a kut von sakin a hmai te chu a chul sakta ani reife anin ngai tu wanga chuti chung po chuan engma ala hre chuak thei chuang lo an beidong dun to khop mai man ngot theina dan nei bi khek lo le in pakhat safe house tia an ko an mi en thlak bik te an khosak tir thin na chuan an om lai lok tira eiturle mamo anei phot chuan an in veng tu security guard nena lo hriat tir mai turin anin tibok Jane chuan harset na lian tak pakhat anei thlat mai eitur hanlam don poni se eitur hming engma hriat anei le tatlat lo Weller chuan thil ol samjok nan menu tamdeuh an ron pek tur thu a hril tangota anin hosan tari ani Weller zok po chu angaya tha thei thlot lo a hmel hriat ngai lo nula taksa a engwanga a hming chuangot nge ani ang
midangin a thalo zongin an rin hlel pha dai thei boxi buai thla ka ti kher mai Jane po dar thalang ma adingin uluk tak hian anin thlek kual vela atak samun tin maya ta tu a in chu khat ringot chu makati in angaya thathei thlot lo tu tenemo du tokin an lo suwa samto ti a hriat reng boxi a hreom tilutuk chu a hnuka ula a trap chuak hom mai atuka chuan FBI office a bok an kom le a han chui zui thei turin mu mang tak ngial po alo nei haulo ata tu thla an lak te chu an hanin en tir le ri a rei fe thlek nu chuan Chinese tronga thil in zia khi a mu fu ta hlo ama pian pui tong ang main ala chiar thiam zui chuta thil in ziak chu address le date ni in chu mini date chu alo chuang kala terrorist hawin thil engemaw tak ti an tumani an ring thiam ngal Chinatown na address pakhata chhuilutin chuta chuan transportation engineer chau zenga cheng thin ti an hrenga Chinese mi US visa nei aloni chupa chen na chu vadap an ril ruka Jane do chuan zui ve ngal mai alo tum ve bok Weller le assistant director te chuan rem ti chi alo ma se Jane do zok chuan tangkai na nei a in ring tlata an phal lo chungin azui chuak ve ta tho ani an va thlen chuan Chinese langwal pakhathi alo phun mola athu soi hrethiam rengan om silo Jane bok pun le in atong an han le lin tira an mizon chawa chu amania chuak aron la holo thule room le lama akhosak thin thu alo hril chulai mun te chu uluk taka thlek kualin thil hriat chu an tum ngiala chawa thalak te chu uluk takin an bi chiang vel thul omzia ero a om chuang lem lo chawa pindanan lu chua don lai chuan pon lama anin tir chuak le ri a kong khar chutlo chhia in pindan chung chu FBI ho chuan an han check zunga van doi thak takin mihring mel hmu tur alo om hau lo laboratory ang deva cheibol ni in chemical le khol engemaw hi alo in chhop nuala boma siam thina ni an ring thiam ngal dokan kil khata laptop lo in hung chu zapatai chuan an hek zunga thil poimo engemaw tal hmu chhuat thei anin be sei ani pon lama chuan Chinese tlangwa le Jane do te chuan an lo ngak ve reng boka thok le khata mei chena tur tre tur ri hi an hreta thut mai le thil thalo taka thlengani ringin Jane chu a che chuak ngala an thenom loka om Chinese pa hian anu puini om takhi alo an khuma alo soishan na samai anin that mai don nia alan ta ka wangin Jane chu an tlan lut ngal thora bangbo deuh hian enge thil thlenga zot ngal zat bok an pa jok chuan ti tur pakhat ma anei lo thu soin chuak ngal turin alo hrila anin vin deuh tur mai Jane la azam der lo asoi saknu chu bia in enge thil omzia an zota chuti lai chuan Chinese langwal pakhathi aron lut vele an pani chuan Jane chu in thiar film wat turin an hrila dan lova mi inalu dru intruder anga case and file saklo chuan adin huna chiat viau tur thu soin anin vobok Jane la chuan hlawa nei der silo Chinese pat hinrim chuan akutaron thota rangza thian Jane chu alo in danga karate a thiam reng chu lo ni in beiselo deuh hian anin the phar talop lop mai tlangwal jok chuan tha aron tho vele a hmuna che boxi hallway lama anin hnuk chuak thul reivak lawa a hmeichhia jok chuan a hnek zal ta der mai chuti lai chuan zapatai pon computer chu alo hong fel to a file zong te chu delete vek ni in video pakhat chia hi alo oma chuta thu soitu chu chawa ngei kha alo ni amairo chu Chinese boka atong le awangin athu soi an hrethiam silo tonglet tu Jane zong turin Weller chu a chuak vata hallway ava thlennak chuan mi papani hi alo tukzal der to engthil nge ati anin zot le ri Jane chuan mi chelaka hleilen na wangani thu an hrila mi papani arul le ngala atukzal thei chu Weller chuan makati khermai aya naman mo thak zo kan nei thu soin video chu anin entir ngal vata Chinese pa chuan kan chet lak ni chu athlengta America hian Chinese mi te hi min en rangin min hnuai chia reita
chung ko tam tak an ke dara nasa takin kan tuar to bok voin hian phuba chu lakin om dona America ram hian kan tor ang chu atur ve nge yang ti in alawin sho sana samai email a tai mara alan dan chuan darkar thum le achan ve che hun an nei to khoilai hmuna nge bomati puang ti le tunge an target ber tur ti chu hria chho wat angai don ta Wheeler chuan Senator Judith Moore ani aring ngala atong kam hmana tong khan meichia an target dewin a hria ani an ho tu nu Bethany point Senator le politician challang deuh ta chu rang taka lockdown ngal turin thupek an chua an headquarter atongin Petersonin chawa email alo hek ve char bok van doi thak dewin Chinese strong hlir an lo manga Chinese strong apo mi man tlang lon lo le a har ber pol wenzu alo lani zui an translator ten an hrethiam theilol lo an pi ber hawin sipai bang an bo tamap mai le chu vele Janie bok chuan a translate thei vek thu alo soya an mani FBI ang boka misual ho ti top wat chu adu thu sam berani thu alo shilve bok option dang om chuang hek lo le Wheeler chuan alo rem ti pui wata Petersoni chu chawa phone hek wat tur le a omna location track wat turin thua peta ani rang takin an track zunga Wheeler le a team te po misual nu chui tur chuan an lo in khal chuak ve ngal zat bok beisei lo dewin en thlatu an lo nei rang mai kong laka chuan an ti chhun zom mol mola engwangin nge Wheeler raming Janie hnunga alo in chhut ve ri ngotang misual ho chet tum dan lo shelok vek tu an omani chuan engwangin nge directa FBI an call mai lo zona tam tak chan na hriat thei si lo atam hle Wheeler chuan martial arts step tam tak a hreveya amaero chu Jainin Chinese pahnih atuk zal dan kha alo thlir ranga mina zongina an thiam ve lo thil ani khoya tanga injur chuak nge ani ama Jainila chuan engma hriat chhuat thei anei bok si lo reivak lo an tlan hnu chuan chawa location an track na hmun kha an thleng pheya an vai chuan mitan han len kual vela Janie chuan thil hmu anei le ta thalaka chawa hak ang chia jacket kha tlangwal pakhat hian alo ha a sapwai lampanin akal thlamek bok an kar chu tidingin Wheeler le arit te chuan an zui ngala mishing veiwa kan lo thahnem khermai an misual berla chu akal chakin alu drill tul mai se Wheeler te chuan film khur takin an zui zela atopa chuan chil chak phak vela tongin an en tharuta ani chawa chuan message adong ri raka tu emo hian warning pe in zui tu anei thu an ron hril tatlat mai le chu vele rang takin train chunga alut ngala Wheeler te pon an zui ve ngal zat bok train chu chak zet hian atlan ngal pura chawa chu ti tur nei ti hriat tak hian malam panin a man mo hle atopa chuan compartment in zom nalaya vadak chuakin a control na chu awa met kual vel zata Wheeler te chuan na le chawa omna compartment chu a in then sang ta dai mai bangpon lama chuan bomalo la in kam zui Delhi le a chevela zin veivak te tan thlenna in file nuam tak a umta airport nai mizo chatui tak omna mall le bazar nai boxi airport pick and drop kan la boi pui sak thei cheu hrachiang du tan WhatsApp number 8447871535 a ngai ven thei reng ani second som thum pasari chia hunan nei to apidan phoi chuan apu ngal tur thu ri ta chuan alo soi zunga sut le mai thei ani don lo ani passenger ho chu train nunglama tolkir tirvat vat turin an hriat tira Wheeler chuan bom chu kengin malama pan ve thung a then pa che dan chu ri ta chuan makati in angaya thalo tak zet rang taka a FBI shil chu lek chuakin emergency a om thu le train nunglam pan vatangai thu an hriat tir zunga chuti lai chuan a chak thei ang berin Wheeler po atlan ve char bok timer kal zo trap ti in bom chu a hla thei ang bera an vom thuaya reilo te a aron puak ta dur mai le passenger ho thabar lu tuk chu an tre ngal tuara
bom chuan lir nging na tak siamin anin soi nok mai ri chuan Wheeler chu an ko ngal tuara chan na ero adong lem lo train kong khar chu hongin ngai thalo deuh hian an thlir wanga reivak lawa chuan vaivut khului lui kara an boss ron pai phei deuh chat hi awangmuta ani emergency siren ari ngal ruaya sapwaya tan chholai chuan zapatai ten ron panin thil omzia an ron zot ngal char bok Wheeler chuan tuna chawa che dan chu a primary target ani lo thule FBI rual ti khotlai na man ro mai nia a hriat thu soin a ayana sazoka a chet ngeyarin thu an soya Jane chuan a email uluk taka lo chiar thule thil engomatak ti tum nei nia a hriat thu alo soi ve ngal zat bok chawanu hi Chinese prison camp a tangin rong takin an thata tha ani ma hian chan chuak turin US sarkar hnena ngin na voi tam tak alo thlen to ani van doi thak takin chan na ero adong lem lo a thin rim chuan phubalak nan US sarkar ngeng chhun rai tur thilti aril ru ka email atanga alan dan chuan Statue of Liberty bom chiat vekatum ni inalang hun taman nei to lo ti hriin an che chuak le ngal dora an pi Bethany Mayfair vabia in Liberty Island laman panthu an hriat tir ngal bok chawa hi alo fin ve shima metal detector ina aman theilo tur plastic manga siam explosive flir amanga chuan eng security po apal tlang theidon ani antlan laklo lai chuan Wheeler chu an pi chuan private ron bia in tatua an thil mu chua then khata tonga alan danin Jane do chu US sipai zinga po special operation nei tura an thlan big thin military seal zinga lotel ve shep to ani du mel viawa training thatak lo la shep to nia a hriat thu aron hril bok an tumraman va thlen chuan Wheeler ngai thalo chuan Jane doi chu kirle turin an tia an zinga tel tir zel chi ani angem achiang bik lo chu vele Jane chuan lo hnialin zapata tablet atanga an kaltum na hmun chu alo thli thlai vek to thule khwal zin le mi vei vak shrim po thahnem tak anom mek thu an soya Liberty Island 14 acres laya zau agent pathum lekina han cover chu anin daidon lo ema wangin kapuina inmamu ani ati tariap mai chu vele Wheeler chuan aril ru thakin bulletproof vest avala chuaka akianga omreng turle lo pengbo hau lo turin anin tita ani longmangin statue omna chuan anwa in thiar pheya kongkhar anan hongchi achu ranger thoma in thuam papakhathi anwa mungal Wheeler chuan silaya tin chungin ban phar turin an hrila chu vele chawange mai kha ron hoi chuakin silai aron met puak tamai Jane bana tang chuan thisena per ngal chuaya Wheeler chuan nget taka lonem ri tura hrilin an target pa omnalam chu apan ve ngal zat bok kailon thui zeta chuan film khurdau hian anin chowa thui fe an tlan choknu chuan chawan lo changin aron zuan thut silai ala thlauzui kutlongin anin khuai noita chawala chu alo to khir phian mai chu timaya tukzal thei alo ni big der silo reife anin bakai nu chuan chawa chuan chemte ron lek chuakin ashoka atin taran mai le anin thatman trap ti in Jane do aron langa silaya ron met puak ngal thuai mai chawa chuan silaya payani lo chuan Wheeler chu athi ngei tur thu soin an vau ngal punga Wheeler ero chuan kap mi turin alo ti ve thung Jane chu anin ngai to wang fonga a khur deuh dur mai engdang wang nilovin tual tha asre ani amairo chu option dang ommiao heklo le silai chu an met puak thuaya chawa atluzoi ngal top mai atumna a tak adara alo kap fuwa chu vele asilai ka zirlai a hre chok ngal chuai bok ram nuai khoyamolaya hian target practice alo nei thin ani abula chuan tlangwal muimul bukdeu chep chuphi loadingin uluk deuh hian alo thlir ranga tunge ani ero a hre thei chuang lo office an kirle hnu chuan FBI ho chu anin mukhoma Jane chu special force emo eng intelligence bera emo chuan telin training thatak lo nei diam to ani ti annem nget ngala a skill sanje chu Wheeler chuan ha hi pin alo soi ve bok
an trong thiam hau lo Chinese trong thlangin alo thiam le zel bok nen engtia han en kol zel tur nge niang ril ru sen le zual angai don ta ani an pi chuan mission thataka an zo awanga lom thu sil chungin in lama hoa chol hadam ri turin anaw te chu an tia an kalliam nu chuan FBI ho confidential document pakhat abi zui ve ngal chat bok chu lekha a chuan tual thana chungchang te diklo taka sum manani dan baka ama Bethany Mayfair mingei po chu alo chuang kala chu case file number ngei mai chu Jane doi ta tuwa khan alo la chuang zui an pi bera hian chui chhuat tur lian pui alo om reng ani mei long mo Bethany chu ril ru ha mel deuh hian an hui deuh pap papa Jane doron lang chuak kher chu poyati mel kher mai Weller la alo mu thei bik lo Jane hnunga lian tokin aminga chuang kuau mai si chumi zan chuan chawa an dan ruma doctor thomin bel tlangwal pakhat hi aron lut zan zana atna atlen lo awangin aron kaplum ringot mai chuba bok chu ron lang chhun zom lein damdoi chak takhi aron kenga ama a Jane chiu tu ngei mai kha alo ni rang mai tuna kan series en hi blind spot ania amu nomin enaman hla le a series puma endu tan Netflix a en chhun zom tur a ome video mu nom tak tak mu chhun zom zeli du chuan minlo subscribe in notification bell on la like me pa in comment section lama ingai dante miron chilve thin don nia